Vawiin ni 27 February 2024 hian House-ah kan Chief Minister Pu Lalduhawma chuan 2024 atanga 2025 atana Mizoram ina a sum hman dan tur tlangpui a rawn phar a nih kha. A thusawi zawng zawng chu minute eng emaw zat a nih vangin a vaiin kan la khawm vek thei lo a, tun tumah hian mipui nawlpuina kan hriat thiam ve theih dan tura ka ngaihin ka rawn khai khawm ang a. Tin sawi tel loh tam tak a awm bakah sawi dik tawk loh leh dawnsawn fuh loh deuh te pawh a awm mai thei a, chutiang lo nih pawhin Zonet ah te, LPS ah te, Doordarshan ah te an live na en let leh tur a awm vek a. Le, tunah chuan 2024 tanga 2025 chhunga Mizoram in sum a hman dan tur tlangpui lo en ang. An ngaih pawimawh tur te, ei leh bara intodelhna pawisa hian mipuite hnena thleng ngei a ni tih finfiah. A chhan chu tun dinhmunah hi chuan agriculture lam atanga kan thawhchhuah hi a tlem ber hrih tlat a ni. Kum 2024 leh 2025 chhunga sum thawh chhuah theih tura ruahman zat chu Vaibel chhe 2434.81 a ni. Hei hi 22.29 in kum kal mek, kum kal ta te pawh kan ti thei ang chu. Chumi ai chuan kan thawh chhuah hi a pung tura beisei a ni. Sawrkar leiba chu Vaibel chhe 10,534.76 a lo ni tawh ang. Awmzia chu 2024 tanga 2025 chhunga khiti zat an thawk chhuak a, khatianga an in manage chho thei nih ngat chuan kan leiba hi cheng Vaibel chhe 10,534.7 parukah a awm thei dawn niin an chhut a ni. Awle sawrkar inthlak laia sum dinhmun lo en tai la, December ni riat 2023 ah zpm an sawrkar tan a, hemi hma deuh November ni 23 atanga a lan danin pawisa lo awm sa chu Vaibel chhe 6378 a ni a, hman chhuah zawng zawng hi Vaibel chhe 6925 a ni a. Tichuan leiba hi Vaibel chhe 10,166.63 a ni. November ni 30, 2023 khan RBI-ah awm ngei ngei tur zat pawisa kha a awm loh vangin Vaibel chhe 9.3 bial hi puk leh a ni bawk. Kum 2023 atanga 2024 chhung atan Health Care Scheme-ah Vaibel chhe 60 dah a lo ni a. November ni 30 thlengin Vaibel chhe 35 chauh hman a ni. SEDP Family Oriented kan tih ah khan Vaibel chhe 300 dah niin hemi atang hian Vaibel chhe 150 an hmang. Tin, November ni 30, 2023 atanga lan dan chuan Saskia Phase 1 ah khan Central in Vaibel chhe 94 an pawm sak a. Chutah chuan Vaibel chhe 463 an rawn pe chhuak a. Chuta tang chuan Vaibel chhe 200 kha kan ram chhungah tikhan a hna te thawk tur te leh khami a taka hman chhuah kha a ni tihna a nih chu. Pension leh retirement benefit hi State Treasury hrang hrangah la pek chhuah loh Vaibel chhe 238.13 a la awm bawk a ni. Awle tlemin hriatthiam a har deuh mai thei a, amaherawhchu kan han chhiar zel phawt ang a. Tunah chuan kalphung thar an kal dan tur tak tak chu lo en ila. Tuna kan chhiar zawh tak ho kha chu sawrkar hmasa lam sul hnu a ni deuh a. Tunah chuan an sawrkar atanga an kal dan tur tak tak chu hetiang hi ni dawn a ni. Pakhatna, ei leh bar in to delh turin an inbuatsaih ang. Hmasawnna rualkhai, ramngaw leh nungcha humhalh, sport, tourism, Industry lam leh agriculture lampang an ngaipawimawh dawn a, tin, ni za chhunga tihhlawhtlin tur khami bawh zui tur khan Monitoring Committee an ti a, chu mite en dikna hnuaiah chuan March ni 31 chhunga tihhlawhtlin ngei tum a ni. Tin, tihhlawhtlin tawh te ti ta ila, inremchemna hi 2024 atanga 25 chhunga an kalpui tur an tihhlawhtling tawh ho ti mai ang aw. Pakhatnaah chuan leiba tih hniam a ni a, an ruahman dan chuan sum puk tur hi Vaibel chhe zawk 97.67 zetin an ti hniam tawh a ni. Hemi awmzia chu kum khat chhunga sum puk tur zat a kha an ruahman thin a, chu chu ministry hmasa lamah kha chuan an ruahman aia tam mang kheng khan an puk ta thin a, chu chu zpm sorkar hian an duh lo deuh kha a ni a, chuvang chuan. 2024 atanga 25 chhunga an pawisa puk tur an ruahman lawk sa khami anga an kal thei nih chuan Vaibel chhe zawk 97 point 69 zetin an puk tlem dawn tihna a nih chu. Tin, project lian leh sum kal hlawm huk huk ang tur chi kha an insum hrih dawn. Kum khat chhung chu dinhmun siam rem nan kan hmang dawn an tih kha. A point dang leh chuan minimum support price kan ti a, thlai thar leina tur budget ah an dah a, Vaibel chhe 200 a ning ka hriat nakin a rawn lang tho ang. Hralhna tha zawk an hmuh chuan a thlai neituten an duhna hmun hmunah an hralh thei tho dawn bawk a ni. Tin, Resource Mobilization Committee an ti a, Pu Dua hnuaia awm a ni a, leiba tih hniam te, sum thawh chhuah tih tam leh sawrkar hnuaia thil hman tlak tawh loh en dika tiral thei chu tiral a, tin hnathawktute pawh en chian hna khang zawng zawng kha Resource Mobilization Committee ho hian an khawih dawn a nih chu. Tichuan hun vawn dik an ngai pawimawh dawn. Biometric attendance an ti a, Secretariat atangin District hrang hranga sorkar office ah te hman chhoh zel tum a ni a. Biometric attendance chu enge awmzia kan tih chuan a tlai leh tlai lo awlsam taka hriat theihna ti mai ang aw, awlsam zawkin kan hriat deuh thup tho ka ring a, ka sawi fiah vak lo mai ang. A point dang leh chuan eirukna do a ni. A hun taka hnathawh zawh te tin an hnathawh quality a tha tur a ni tih te. Hei hi Mizoram State Project Monitoring Committee in a en dik dawn a, chu chu chairman ah hian amah kan Chief Minister Pu Duha hi a awm nghal bawk a. Tin pahnihna chuan CBI hnenah case chhui phalna kha an pe tawh bawk a ni an ti. A dang leh chuan Agriculture product hralhna buaipui tu pawl an ti mai a, chung ho chuan thlai thar thlan chhuah bik te khan leng a, tin a hralh leh a sawngbawl chhunzawm zel dan tur kha mi pawh khan buaipui dawn a ni. A dang leh chuan Ramri Committee an ti a, Home Minister hovin ti mai ang, Committee hi din a ni tawh a ni, hei chu kan hriat tawh kha. A dawt leh ah chuan ruihhlo do pawl hrang hrang nena thawh ho dan an ngaihtuang a, policy leh dan thar te an siam a, hemi tan hian nuai 50 lai a bul tan nan an dah phawt bawk a ni. A dawt leh ah chuan an sawi uar em em ban kaih policy lo en leh tai la, thlai thar lei te food processing an ti a, khami an thlai lei engtin nge an siam chhunzawm dan a juice a siam te tin a pickle ang zawng a siam te nge niang engtin nge ka hrelo a paratha ang zawng te khatiang te khan Khang zawng zawnga kha an buaipui chho nga, tin mahni kut kea eizawnna lampang te, industry leh tanpui ngai te khang ang mahnia ti mai thei lo puih tlak te an bana kaih kha an ti chho dawn a ni. Hetah hian puih duh na zawng leh mamawh inti na zawng pui deuh pawp pawp loin central leh state hnuaia project lo awm tawh sa nena inmil deuh te inthlunzawm theih te emaw remchanga han inlak tawn a, engtin emaw han intawngkai pui tawn theih dan te, thawh ho theih dan te awm em tih kha an en chiang tel bawk dawn a. Hemi tan hian Vaibel chhe 200 dah phawt a nei a, tin Agriculture lampang kaihhnawihah khan a hma khan Vaibel chhe 110 thlai thar leh nan dah a ni tawh kan tih bawk kha kan hriang chu. Awle dawt leh chuan Mizoram Project Monitoring Committee an ti a, hei hian enge an tih dawn kan tih chuan sorkar project kal lai mek an en dik anga a hunah an zo em tih te kha an en dik tur chu a ni a. Tin a dang leh Mizoram State Policy Coordination Committee an ti leh a, department hrang hrang heng ho hian an en dik anga tlemin a lu deuh hlek. He mite department hi chu an thawk ho thei mai lo maw? An thil thaw zir hianin a suih zawm thei mai em le tih an en dik vel te. Advisor ang deuhin an awm dawn a nih chu. Tin, bana kaih policy kha heng ho hian kaih tlak an ni em ni lovem tih vel te, engtin nge kaih ang tih vel en dik zawng zawng kha an ti dawn a ni. Typing mistake awm zeuh zeuh vangin lo hrethiam dawn nia. Tin, mithi ruang phurh chungchang kha vaibel chhenga an dah phawt a. Social welfare hnuaiah An mawhphurhna dah a ni a, hei hi house ah an chip zui ka ring deuh hlek a, naktuk lamah hian hemi hi sawi zuina an nei dawn a, opposition lam atang chuan social welfare hnuai dah chu a va fel fai duh awm lo ve tih velah kha a rawn awm ka ring eng pawh nise kan lo ngaichang dawn nia. Tin, a dawt leh chuan health care bill bak an sawi fo kha, vaibel chhe 20 dah tawh bakah vaibel chhe 40 kha dah a nih tawh kha. Kha kha tun sawrkar kum lo thar turah chuan an hmang dawn niin a lang a, vaibel chhe 20 dah tih hi tlemin ka confuse deuh. Piranpui khan Vaibel chhe 15 pu duan a thahnem ngaihna-in sawrkar ve leh khan a dah tih khan a sawi deuhin ka hria. Tunah Vaibel chhe 20 pu duh hian a rawn ti leh deuh a, tlemin a inang lo deuh hlek a, marawh chu a tha lampang vek ni tur a ngai phawt ang aw. Electric bill an ti sang dawn lo bawk, 2024 atanga 25 chhung hian. Hemi chungchangah hian Vaibel chhe 20 point pakhat pathum dah a ni bawk a, hemi eng atana hman tur nge kan tih chuan transformer leh hmanraw dang dang han en dik a, thlak ngai te te pawh a lo awm mai thei a, khang zawng zawng en nan khan a ni. Tin, kum upa leh hmeichhia te enkawlna lampang ah an ngai pawimawh em em dawn a. Pension hlawh kan hriatthiam theih dan tur ami pakhatah cheng za atang khan cheng sang khatah tih pun chhoh dawk a ni a, hemi tur hi budget ah an dah bawk a ni. ADC, Autonomous District Council kan tih thin ho kha, khang ho hnenah khan Vaibel chhe zaruk pasarih point bial pakua hi anmahni inchalai tura ruahman kha an kalpui dawn a. He thil hi keimahni ina kan tih ngawt theih pawh a ni lo a, central lam atanga entir emaw min lo biak rawn hun chuan keini chuan kan pe phei ang tih vel an sawi kha inhria ang a, khami kha tihhlawhtlin an tum bawk a ni. Chu chu Vaibel chhe zawk pasarih point bial pakua a nei a, Pu Nguna te ho an lawm dawn em? Kan lo en dawn nia aw. Tin a dawt leh chuan Education Reform an ti a, zirna lampang. Zirlai bu leh an zirlai tih that danglam hlek hlek te an rawn nei chho dawn a, tin hna an hmuh awlsawm theihna tur leh an hna atana tangkai tur te kha lampang tlema insawr bing deuh khan an thil zir te pawh an rawn siam danglam hlek hlek dawn niin a lang a ni. Chu lo leh chuan Aizawl Bypass Road Vaibelchhe 1333.28 an tawn tawh kha. Kem nih leh a chanve a thui tur a ni a, Sairang leh Phaibawk inkar niin state sum sen a ngai dawn lo va, hetah hian central atanga fund lo kal a ni a, hei hi thawh tum a ni bawk a ni. A tawp berah chuan kawngpui thawm that leh lei dawh te. Hemi tan hian Vaibel chhe za dah a ni a, Vaibel chhe 40 bik hi kawng chhia thawm nana hman tur a nei bawk a ni. Awle khaikhawmna ti hian siam mai ta ila, budget atanga 57 point pahnih pahnih hi ram mipuite hmasawnna tur atana hman tur a ni a. Hei hi tum danga budget an lo phak thin ngaihtuah chuan ram mipuite hemi kut hnathawktute te pawh kan ti aniang chu heng te tana sum la hman tam ber pawl a nih mai awm mang e. Tam ber ka tih chuan ka sawi sual takin chu chu an inchhuan viauna tur pawh niin ka hria. 2024 atanga 25 sum hman tur zawng zawng hi vaiin cheng vai bel chhe sing khat sang li zali 12 point 12 a ni. Hei hi chhinchhiah ve mai mai tha 14412.12 chhinchhiah awl. Awmzia chu thla khatah inzah ngei lak luh min ti a, thla khatah chiang sing nga ka lo hlawh ta, sing ngain ka in manage ta a. Ka tiang deuh khan kum khat atana 2024 atanga 25 atana kan sawrkar ina kan sum hman tur kan budget chu Vaibel chhe sing khat sang li zali 12 point pakhat pahnih a ni. Tichuan, helaiah hian lo let leh tur engemaw neuh neuh kha awm ve leh bawk a, an hmuh let leh tur te khan paih leh ta ila, an hman ral tur chu Vaibel chhe sing khat sang li 270 paruk point paruk pahnih a lo ni dawn ta a ni. Awle sawi tur ang khan tuna ka rawn khaikhawm te hi chu a tlangpui mipuiina kan beng ver tur leh kan lo chhinchhiah ve thei deuh tura ka ngaih chauh kha a ni a, sawi tam khawp mai kha lo pawh tam tak a sawi a, tam tak tam tak a ni mai. Amaherawh chu zawng zawng hi nawlpui hianin kan hrethiam vek thin lo va, chuvang chuanin kha kha pawimawh chin leh nakinah ka han han chhui let a, 2024 atanga 2025 kan budget kha eng nge ni kha a ti a, 2025 atanga 26 kan lo pakai leh anih pawn awlsam taka kan va hriat a kan va hai let theihna tur atan ka rawn siam a ni a, fel famkim tawk lo viau anga tihsual te pawh a awm mai thei. Engpawh chu ni se, a tlangpui chu a dik thawkhat viau tur a ngai ang. Awle, video dangah kan inhmu leh vek anga naktuk hianin hei hian sawi ho dawn a, engtin nge an sawisel dawn, khawi hi nge an sawisel anga, khawi hi nge an fak anga, kan lo ngaichang anga, rawn tihchhuah leh vat kan tum dawn nia aw.